Hello guys, welcome back to my channel. Coming to Milesania ZMC MBPS intran lai mekania ma se tuna hen ZMC akom lawa ai boka hian kan post meka he kan thian pa gora fania chuan ai boka kanom dan vel ai boka kanom na chani rural posting an ta rural posting ang khan kanom ta chuan inge kan tia mun le che vel te han so te han tum don tai le tro upload lo na te rei to sia khu tlai khu kan omna ni ta thlama hian tlam kitchen deuh hlek ania tlama hian dormoma tlama hian company oma chun khut lai khu emo room ani ta chuan hei tlama hian hei hi lep ti na vel ni amun hi amun hi nal em adang phc kala mu lo wange ka thelawa an vong fa ya chun an chei nal ni chun ten an grass ten ta hei lo mu cheunga Gorof, anything to say? Let's work. Chei nal em hei tlai te PHC dang kala mu lo wange ka thelawa hei tlama chun elo vera lang be do mo hei ron lang dua kan tilangang hei kan patient ania chuan hei tlama hian tania teoma hei pangpar te war te kan ron la tilang chuan hei chei nal em ani kan vlog don hei chuan ta hian PHC dana khum mi atlem bera mi pa khum pahni le me che khum palium turni ta hian om da kan phong phaya chuan zana te kan cheya na kan cheina te nakina kan lak tilanga PHC ai bok ache vel anon tilang dona Mizoram chuan moi pol garden mo hei ta vela hian aloe vera chuan thilang nge om guava so la te ta chuan turmeric ten chinga chuan ta hian inge a scientific name hi Lucai begonian ka hme lo hei hi nge ei chia thura ara mo an thur hi mo an thur nakina kana yang chuan tlama hian dhania ani boka chuan satlama son pangpar chuan tlavela hian hei tian grass le nge amun hi ateya ma se tian an chainal emema pangpar le Christmas tree chuan tian tlai tin deuh tho hian tuian pe boka an phong fai emema chuan tlama hian hei war tani ta isina kan soi danangin ta hian female a hian khum palioma chuan mi pa male a hian khum pahnioma minimum requirement of PHC ni ta chuan in PHC in nge naiber in veng in khwa khuming zange om ti te kharon soi ve shimshim mulain du chuan tiang hian a thlukem mo chuan kaya kal pantita khami nge inspection ani ta PHC masona khatianga pokhan price an la hnem emema azon ten an la atlang point first price in an la deuh tlang point chon ta hian kitchen ani boka sutlama son nge thil dumping ground te boka chuan sotlama son x-ray detail lab ti na te om le ta boka chuan hei hi mana kan ron lu tira kan chei Christmas nge light velani ta hei po hi zan lama kan ti thei tura ngai taila zan lama kan chei ho hi karon tilanga tuna chan chuna nia ti engmai la engma mu thei don lo tai te tianga te chon CCTV camera nga lek boka chuan tiang hi ne te deuh ber mai atlama hian duty room oma chung chu kan lut lo nga chuan atlama hian dressing room le labor room te boka chuan hei hi OPD ni boka chuan free drinking water tui thiang hlim mom boka chuan tlama hian OPD ania chuan tlama hian damdoi lak na ni boka chuan health talk hi kan nei thina hei hi health talk kan ti dona kan thil chi ho ania hei hi mu theng mo ka helawani sai sotlama son ni sotlama so de sia chuan hei Max Mizoram health care scheme mi puite health care ti hi nimena health talk kan nei ta hetiang chungchang hi nia hetiang hi ni de bermaya on wong fight tho em hei a big taken a garden vel ho te ko phomo hei garden an ti maila nge tinge mi so tongin a che vel mo an chaina le mema kha wang ber te khan damlo ten hei damlo in ron lut ma se amun a fai le anal zian mu tang khan mo dam song mai ni ka theng khan in PHC in veng anal vem ti te lo soi ve shimula chuan nge kan ti ber kan ti chuan ta hian OPD de kan thuwa kan in rotate ve ni chuan mani phei ka chu mun dang ti lema
có chung palliative care anh ti ta hay có chung putar deuh te emo rongkal thei lo te kha an ina te khan kan vakala chung kan tlo a enge moni test te kan tia chuan damdoi pe ka ngai chuan damdoi te kan kinga khadiang te kha kan wa petrin ni chu amuna kan vakal chil thin ni chu mo khatiang kha ni deuh ber mai chuan pharmacy te kan thua khatian chuan lepa te kan thua chuan opd te kan thua chuan tianga te kan thua khatiang ania chuan emergency rongkal reng rengin kan tikal lezel ta chuan heta ti thei ho chu kai maning kan tikala chuan kan buai puya heta kan ti thei lo intinan lu accident voina po accident anoma khang te kha an lu ten lo so chuan ta hian ct scan ti vel te thei lo wangin zmc nai ber hian ting kan refer thina heta kan ti thei ho zong zong kha kan ti heta kan ti thei don lo chuan zmc lama te kan ti thini chu chuan khatiang khan ni deuh ta ber mai se chuan zan lama amoi chiang ron tilang lenga chuan mi video chu du tok tamela ei tunla chuan man lo ve ema video upload tur le content tha tak tak upload tur po hian ka chu tiang lu tu hian kan man lo ma se etiang ka upload chuna min lo en sakte ni chuna lo mom don fiawa emergency lu na khani ta chon so tama son main center intina son call chain room call chain tiom je chu vaccine pek vela inge avo na temperature maintain khani ta a manufacturing site atang apek na tilema mi hring chunga in chiu lu thleng kha khami maintain temperature kha call chain mi zo tong chon mo ol sam berin chon so tama son parking le mi nga nom ta chuan te hi ni deuh ta ber maya chuan khi tama khian quarter rom boka hai quarter heng kan chawanga ka voi khat chau na tur chuan hei tlam hi quarter ania thil ten ching an tia hei ta hen an jek ta ka voi khat chau na nia laboratory technician and health supervisor quarter tlam hian chuan hetlam hi ka tour guide ron hayula tour guide tour min nei pui don ani chuan khutlai khu emo quarter ni chuan a hnuai lama hian thlaira khu hu an tram te an chinga chuan the hai ku tlama po hei hinge an tram tho me an tram te nia hei heng lang khuang van ang chuan tlama hian hei lab technician quarter ni ta chuan a sam type ania ma se emo quarter khu chu concrete ro concrete ni ta chuan hei hi thokem avan ring om em lab technician chu zana mu thei don lo tlat a in bula om tlat ani lo ki na de da ve tur lo chuan hetlama hian hetlam pang po hi la ni tho tlamai nge om kan enang an tram tho an tram yang nar don hle mai chuan phc chhouna kha khutlam atang ani ta aizolam atang rongkal chuan veilama kan penga chuan sia suklam atang te kan rongkal chuan dinglama peng ta chu hei an tram thlaira fai em chuan sutlama son water nge switch ngen tin ngen ti kha a her hona ho mani chuma chuan kar khata hian vai khatte ro ka vai khattu ho ni chu kar khata chuan tuna hian intran pariat kan oma naktu ka tang pasari kan omanga chuan khatinga ni thlak ve zela a then an chuka then an nom thini chu man kaldan ang kha chuan a group to pin a group pakhat khan chuak to pa a group thar khan ron om le ta ma se tun kum emo ni kum masa vela tang khan a then an chuaka a then an ron lu ta khatian om inge cham ho khatle min anon ve zel le chu hian zana chuan tian hei tiang vel hi mania kan ti khan ta tiang lo mu chewanga ti hian engen ti light thi mo hei chuan tiang kan lu ta sata te son Christmas tree te so ke mani chei ve kan ta kan ron lu khan chuan ta hian zana hian lekha kan zi thina chan chu tuna kan intran hostel han te mela kan quarter han te mela kan omna son a thim deuh hleka wangin ta hian zana hian lekha kan zi thina intran kan te hian lekha zir hi chu tiang lu tukin angai to lawa lekha zir nge tur ti om
tổ lova mà sẽ cần zir thina ka soyam je ta ka chu enge exam ti vel te kha kan nei to lova ngin du chuan zir theya du lo chuan zir lo theya ma se damlo te tan an lo hlok pui tan chuan ma ni no le satan le khai kan zir thina nakina chuan zir chun zom du kan ni wangin le khai kan zir thina ni chuan ne china miang khan hei tian nal khop mi za na to hei camera ai chuan chu tiang lu tukina lang na lawa chan chu hei eng pu ta se mi ta chuan from naked eye English strong takin nal khop mai tian chuan hei ni phot mai se voina tan chuan na next video kan hmul effect anga hi mi thleng inen ani chuan galo me ma chuan next video kan hmul effect don ya stay healthy and be creative bye bye